Ole tunjum kan video a chuan tel hmanga rawtuai beidan ka ron soi dawna rawtuai hi tunjum chu ka chhum hmin hma sa vek phut ani ti chuanin kan tel tur te hi sawthing purun sen purun hna hmarcha te an nia hmarcha hi ka ron tilang tel chiah lova chuanin tah hianin hmarcha sawthing le purun sen te kha rawtuai te nen tuidaya ka chuang so hma sa phot ani ti chuanin a rawn so ta maw tia khanin tel kan duang to ka al kha kan thlak anga ti chuanin soda hi a tam lam hret ka thlak tel bawk thin ani rawtuai bei chu a eng deuh sar hianin a tui hmel deuh thin ka te chu wanga soda hi war deuh hlek ani bai danga chuan kan war lutuk lo chuanin kan bei kha alo so bor bor ta maw tia khanin kan han chok le photanga ti hian thil dang kan thlak ma in tunchuma kan video hi rawtuai om hun te lo top to do na wangin rawtuai kuminata na rawtuai siam dan kan upload nun ber po ani mai the ni de chuan alo so le bor bor tia khan bin ka thlaka thlai lampang hi chu kan du kan thlak ve the ni a in mil tur anga kan sha ta piang ka thlakila hei berul te po ka thlak tela hmarcha a hian a sen kher te kan hmang thina ti chuan thlaya a hring lam deuh te kan hmang thina rawng in pawlh mawi deuh hi awm ve thina chuwang chuanin khatia ang kha kan han ti ve deuh bawk ani ti chuanin kan du tok deuh hnuah khanin ti hianin tel kha fian khatlung ni lo hi kan thlak anga tel teuh po ngai lowa tel tak kher ri ke chuan ka hmang deuh thina arim te ati tuya a in choi mawi deuh bi khyang ka hre thina ti chuanin kan tel thlak hnuwa minute ni khat vela so hnu khan purun hna ka thlak le ati hian kan chok deuh charanga purun hna te han koi deuh se ti chuanin kan du tok deuh to mai don ani hetia anga bei siam hi chaw ol ema ke aya thiam le bei tui thei tam takin om ka ringa in siam thin dan te lo share ve ula lo siam ve zel te kan tum thin don ani kan lom nu to ke kan video te min lo en sak thina wangin kan lom ema ti chuanin hei ti hian kan bei te po alo koi moi to ema rong po hi moi to ka tia ke ma chuan ti chuanin ti hian tui ti deuhin kan hmele mai don ani rawtuai om hun te lo top to don siang angai om le don hle me na kum lama chaw kan ei to phei chuanin da thave lo phei chan na kum lama chaw an ei to don sia chuwang chuanin ala om lai khan lo ei ve theu don nia a top nan ba khor kan thak le saka ba khor hian rim a chwa hianin ati tui du ka tia tam deuh ko ngai lo ba khor rim nam to lek tha on ve ni kan lo nu to ke